Tunchuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak tur chu pathum ta na Chanchin ti Costa Rica rama Stephanie Chanchin ani Stephanie le apasal tur chuan an pian le murnaram Costa Rica chung ko din chungchang an soiduna an tuizonga in angani ti an shechwaka fa pahni neya adang pakhat chu mi fa pomandu thuan soiduna ani neya changa kumnga hnuwa po fa an la nei chuang lawa chuwang chuan falak chu an tituta ani Costa Rica rama adoption agency chuan chu tiang chu thil ol ani lo thu an shila reitak nga an ngaya tin an munge yang ti achiang lo no pang chom turan mu ani po in kum som chuang an ni hial toang thaeng muzat nuwa chuan Stephanie chuan meichia apaya kumthum nuwa chuan mi pa ashing lea kumkwa aral nu chuan mi falak an du thu an samchin kha an shachwaka ma se tunge an la kang engtika nge an la kang khoyami nge an la kang engtin nge an la kang Stephanie chuan a pasal hne na ngai to buai lo mayang kan chong chaya nge no panglak tur zong buai lowin pathian hne na kan dilange atia Stephanie chu a chong chaya a thei ngil le ngal maya solni chung khat chu Stephanie chuan an biak ina avoi khatna ata na loin khom ve to tu pakhat chu pathian thu zirpui turina soma chu nu chuan rem ative maya kan ina local ro fa som kaneyania atia Beisei lo teu main chu nu chu fasha chom na hmuna enkol tu ani a chu fasha chom na hmuna chuan fasha omna in som panga la yan neya in khata mi som zelanda a chu avil kwal vek boka Stephanie chuan fasha chom na hmuna kalin a enkol tu le a fa ti som chu pathian thu azir puya fasha enkol tu chuan Krista hne na athin lung chu hlanin baptisma achangta ani pathian thu zirna in fasha enkol tu le anna thoa ra cha achwati an directory na hmu chuan in dang som palia pathian thu zirpui turin Stephanie chu asoma Stephanie chuan church board ta dil na the lutin board chuan in som palia pathian thu zirpui turin mi som pali arwata Stephanie chuan in number sari na achanga kumsom pakhata upa Michelle chu in number sari na a om ani a ni khatnia changin Michelle chuan Stephanie chu abel ngal chuta Stephanie i paken saka angai vena pathian thu zirna a po azui zela anin kara in kung kai na nget an siama an how tu te phalna la in Stephanie chuan Michelle chu crusade na a ashwaya chuta chuan baptisma achangta a chumin hnu chuan Michelle chuan Stephanie hne na ifa atan min la maila atia Stephanie chuan lak mai tur ani don lom ni ti in angai to a ina a ho hnu chuan a pasal chu thil om zia ashila fa enkol tur kan dil kha Michelle hi anianga ti in an ngai to a pathian hne na a chhana dilin an chong chaya Michelle aton ma kumthum kumlikal ta a athil ton chu Stephanie chuan a shechwaka biakina mimal thil ton testimony soiturin nu pakhat alo som to a ani hian je tan chanchin te kutang ta na an che chwa na lama afa te paruk achan to ani ti chanchin te le jela a umlaya Adventist radio angai thaka changa Adventist ani dan te soiturin ko shan shang ato kwal to ani ma se Stephanie loina ko shana chuan ala soilawa Stephanie chuan ngai nat na po anei lo Stephanie chuan chunu chanchin chu ange event zuya Adventist ko shana lo ni to ti social media changina shia a social media chunu chanchin zia na chu a en zau zela Michelle thalak noya chuan kanote ti thu azyak chu amu a Stephanie chuan makati lea chunu chu fasha enkol na hmuna Michelle nu alo ni renga ni ingemu zat nuwa chuan Stephanie chuan Michelle chu in number sari na a birthday anlom na a ahmu a birthday anlom lai chuan Michelle chuan Stephanie phone mandil pa chuan kanu I hmudu em atia Stephanie chu abu ngawa Michelle chuan anu thalak cell phone mi chu Stephanie a entira mania an ko shana thu soitura asom to kha ania Stephanie chuan adu tak chu acharta Michelle hi ata tura pathian ruat nge ani ti apom Stephanie chuan falak chung changa an director chu abia a fasha chom na hmuna a local masak ber khan social media kaltanga chian a chhar chu Michelle nu ani ti reng a hriat lo thu Stephanie chuan director chu ashila
Michelle nu ne na in biak le to lo apoi lo thu director chuan Stephanie chu ashila atoi zong in soita ila Michelle chuan chung ko thar azom ta kumsom panhi mi lek alani dan pa ngai ang takafa anga in la tur chuan kumli lai ala dua ma se chu chuan engkong roma asulo ina a om to a Stephanie tan chuan heng ba ka hlimna tura om to chuang lo aswang to ana alo thleng dika fashion panni aneya mei cheno pang falak anei boka khati zong kha tun chuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani